Ziziphus bung sawmthumna Jerusalem atanga an haw chu kal lam ang kha a ni lo va, Kalhlen kut hmang zova Jerusalem atanga an haw chu midangte nen an inchiah piah niaih tawh a. Suam hmang leh ramsa hlauhawm lakah pawh him tawkin an inngai a, an thla a muang hle a ni. Haw kawngah chuan Elia chuan Isua chanchin mak tak tak mi sawi a hriat te chu a ngaihtuah neuh neuh thin a, mi ang lo, piangsual rapthlak tak tidamtu leh mi ang pangaia an fapa siamsaktu Isua chu a pa chuan a ngaihsak lo hle in a hria a, midangte angin a chanchin pawh a sawi ve lovin a ngaihven lo tlatin a hria a. Isua zirtirna ai chuan Torah bu te chu a ngaisang zawk niin a hre tlat a, Isua chanchin a zawh pawhin a chhang tawi thei hle a, zawh zui hlau ni awm takin bul deuh chhunzawm loh chi takin a chhang thin a. Isua chanchin chu a sawi duh lo va, tin, eng emaw takin Isua hming chu a hua a, a hlau niin a lang bawk thin niin Elia chuan a hria a. A pa bulah chuan Isua chanchin pawh a sawiin a zawt ngam lo telh telh a, A tihdam tirh a a hming an lam ang kha a ni ta reng reng lo. Chuti chung chuan Elia chuan midangte ka atangin Isua chanchin an sawi chu a dawngsawng zel tho va. Vawikhat phei chu puitling kara Isua chanchin an sawi te ngaithla a, a lo zawh laiin a pa in a kam khat a, a hruai hrang tawh a nih kha. Nikhat chu nisa hnuaia an kal khuk rum rum laiin pa pakhat chuan, Kan sakhaw kulmuk dan hi chu aw, kawng hnai zawk a kal theih reng a, Samari ram leilung rap duh lo tura han inzirtir reng reng mai te chu kan thlahtute pawhin awmhmun an lo khuar tawh a, Pathian biak nan an lo hmang tawh a ni a, kan awmdan hi Messiah chuan a lo kal hunah a sawisel ngei ngei chuan ka ring a ni, a ti a. A bula mi chuan, A lo kal a, a sawisel reng alawm, Messiah chu a lo kal tawh alawm, a lo ti vat a. Thusawi hmasa zawk chuan, A lo kal tawh a ni. A lo kal tawh chuan a nih, tunah hian Rom sorkar nun rawng tak awpna hnuai ata i zalen tawh em? a ti ve thung a. A bula mi chuan, Zalen tawh e, ka zalen tawh asin. Mahse, ka zalen dan chu i hriat thiam loh chuan i pawm lo vang. Messiah chuan Samari ram pawh a pal tlang a, Samari hmeichhia pawh a bia a, a tui khai chhuah pawh a insak a, mipa pawh mitin a bia a ni. An ngaihdana Gezerim tlang chauh Pathian biakna tur nia an ngaihte pawh a sawisel bawk a, a ti a. Chu thusawitu hmasa chuan a lo pawh chah sak vat a, Chuti chu kawng kuala kal lovin Samari ram chu pal tlang ve ta che. An tlang thianghlim chu kan khaw thianghlim ang thova i pawm dawn chuan engah nge Jerusalem lam i pan kher? a ti a. Chutih lai tak chuan Amolia chuan Elia chu a ko peng ta a. Elia chuan a pa in a kam khat dawn emaw a ti hman hial a, mahse a pa thinrimna inthup chu a hmu thuai a, engmah sawi lovin a nu leh pa leh a u Tamani bulah chuan a kal ve ta zawk a. Nakinah chuan zawt lo thei lova inngaiin a pa zawt chiah si lovin a u hnenah chuan, Ka u, Samari ram chhunga luh kan duh loh chhan hi enge maw ni le? a ti ta a. A rin loh takin a pa in a lo chhang a. Kan thlahtute sala an tan laiin an chi kan ni ve lo ve, an tih avangin salah hruai an ni ve lo va, sal tanna ata kan chhuah hnu pawhin hmelmate min dopui duh lo va, temple min sakpui duh hek lo. Chuvang chu a ni mai, an ram leilung rah lo leh anmahni pawh biak loh hi kan Pathian duh dan a ni. A bak sawi tur a awm lo, a lo ti ta hmak a, an ngawi zui ta a. Ni eng emaw zat an kal chhung chuan Elia chuan Isua chanchin chu a hre zui ve zel tho va, loh theih lovin hriat tur a tam tlat a ni. Mitinin an sawi luai luai a, Temple-a a chet dan te, a huaisen dan te chu an fak a, tin, inhnial nan tak an hmang bawk a ni. Messiah a ni thei lo vang. A nu leh pa lah an naupan tet atanga kan hriat, kan khaw thenawm mai a awm a ni lawm ni? Heroda Liana'n Sepphoris khua a tihchhiat atanga Nazareth-a pem an nih zia pawh kan hriat vek tih an awm hlawm a. Thenkhat chuan, Hei ngei hi Messiah chu a ni ang, sakhaw hnar kaitute an dik lohna a sawisel ngam dan atang te, damlo a tihdam leh a thil mak tih tak te hi Messiah tan loh chuan a theih lo, an ti bawk a. Tlangval deuh te chuan, Messiah a nih ka ring ta deuh mai. Tunah chuan tharum te a thawh ve tan tawh a, Rom sorkar pawh a do ngam ngei ang, a hman turin sipai ruk pawh kan ngah, an lo ti ve bawk a. An khua an thlen hnu rei lo te ah chuan an khaw tlangval tam tak chu Galilee chuan, Galilee chuan chung ramngaw lamah sumdawng turin an kal tih thu an hria a, chung zingah chuan Tamani ngaihzawng Balkia pawh a tel ve tih an hre zui thuai a. Bel vawtu fapa Balkia kal ve chu Elia chuan a tirah chuan eng hua a ngai lo va. Mahse, a u tam a ni ngaihzawng, inhual mai tur an nih thu a hriat chuan pawi a ti deuh va. A lo haw hunah inhual mai turah a ngai a, pawi lutuk pawhin a hre lo va. Mahse, sumdawng tak tak ni lovin hel sipai ruk ni turin a kal tih a hre leh ta a. Rawm awpna laka ta inlak hran tum hel pawlah a tel tihna a lo ni a. Chu pawh chu Elia chuan a la chhuang ta cheu va. Mahse, a hlauhawm dan an sawi atang chiahin a man ve ta a ni. Hel reng reng chu Rom sawrkar chuan a dim ngai lo va, a man chuan thinglerah mualpho takin a kheng bet a, an thih hma loh thinglerah an tar thin tih a ni a. Elia chuan, Ka pa, chuti ang tak chuan Rom sawrkar chuan mi a sawi se thin a maw? a ti a. Pu Amulia chuan thil awm dan chu a sawi charh charh a, a sawi ang a nih chuan Balkia chu a lo haw ngam tawh lo vang a, ralṭi reng rengin ramngaw ah an awm ang a, Rom sipai te an bei zeuh zeuh ang. Chuti a nih chuan a u Tamani chuan a duh tak tak chu pasalah a nei thei dawn ta lo tihna a ni. Pu Amulia chuan, Ka thianpa ngei hi Rom sawrkar chuan an man tawh a, zahthlak takin an kheng bet tawh a ni, rapthlak tak a ni, a ti a. Elia chuan, Ka pa, a rei tawh em? Engvang chiahin nge an khen beh? a ti a. Pu Amulia chuan, Rom sipaiin a fa neih chhun an thahsak avangin a thinrim chu helpawlah a lut a, an man zingah a tel a tin ni. A rei dawn ta, I nu nena ka in kan inneih hma ni hi a ni a, ka mitthla in ka la hmu reng mai. A nupui neih velah chuan kan inzui ho va. Bung 30 pakhatna Inneihna a insawm a kal loh chu thil thiang lo tluk a ngaih a ni a, inngaih pawimawh lohna a ni si a. Chutiang thu hla vang pawh ni chuang lovin Amulia chuan Tatania nupui neihnaah tel chu a chak zek zek a, tleirawl tha za tawk, nupui pawh la nei ve tho tur a nih vangin khawhawi zau nan tel ngei a duh a ni. A bikin Tetania nen hi chuan an inna unau deuh bik riau a, lawng chhung sumdawng lawnga an inhmuh hmasak ber tum chuan insual an tum a, thu ho deuh maiah thinrim eng phiarin an inhnial a, Ṭhelh lo se chuan an insual ngei awm e. Chu mi hnu chuan an inkawm ngeih leh em em lawih si a. A upat zawk avangin Amulia chuan Tetania chu a u en deuh chawt nghe nghe a ni. Tetania nupui hual ṭumin a kal tawh lo va, thla sawm leh thla hnih chhung chu nghakhlel takin Tetania chuan a nghak tawh a, tunah chuan an inneih tak tak hun a lo thleng ta a ni. Bethlehem chu a hming chhang in tih ang maiin a vel chu buh sanghar hmunin a hual a ni ber mai a, Judai ram tlang tung chhip a awm a nih avangin a theng thaw nuam hle a. Hmanlai atang tawhin Bethlehem hian hmingthanna a ngah hle tawh a ni. Rakili thihna hmun, an phumna hmun a ni a, Naomi chu Bethlehem khua a lo ni tawh a, Moab rama an pem hnua a pasal leh a fapa ten an thihsan hnuin a monu Moab mi Ruthi nen Bethlehem-ah an kir leh a, Ruthi chu Boaza nen an innei a nih kha. Khawpiah a buh sanghar hmun velah te chuan Ruthi chuan buh ṭo a lo zawng tawh ngei ang le. Bethlehem khua leh a dai velah te chuan Davida pawh kha a tleirawl thlengin a lo khawsa ve tawh a, Zawlnei Jesaia pawh kha Lal Saul a thlaktu tura Pathianin Davida a ruat takah khan Davida zawngin Jesaia inah Bethlehem khuaah hian a lo kal tawh a ni. Bethlehem khua atanga mel sawm vela hla a Elah ruamah chuan Davida chuan a unaute ranrual veng chu ei tur te a va pe tawh kha a ni a, Goliatha pawh a lo that tawh a ni. Bethlehem khaw kulh kawngkhar bula tui chhunchhuah tui pawh kha Davida chuan a lo in tawh thin tih a chiang hle. Chuti taka chanchin ngah Bethlehem khua chu Jerusalem khaw thianghlim atanga mel sawm pawh tling lova awm a ni a. A ni, chu khuaah chuan, Bethlehem khuaah ngei chuan Tetania chuan nupui a nei dawn a, Amulia te pawh an kal a ni. Amulia chuan inneihna thawmhnaw inbel a, Tetania an zui lai te kha a mitthlain a hmu vek a ni. Khawnvar kengin Tetania chu a thiante nen an inzui dam dam a nih kha. Tichuan, a nupui tur Gerili te in an va thlen chuan kawngka an kik a, Tetania chuan a nupui hual leh a nupui tur hmel chu hmuh a va dil a ni. Gerili chu mo inchei dan dik takin a inchei a, inneih kawr bik an ṭhui par leh cheimawi a lo ha a, lunghlu a lo inbel bawk a. A kiang velah chuan nula nalh tak tak ten khawnvar an keng far a, mo neitu lo thlen veleh chuan an khawnvar chu hriak an theh belh a, an khawnvar ken lohna lam kuta an tel rim tui thehna kut te chu a mawi em em a, an meichher chhit thluah chuan inchhung a ti eng hneh hle a. Mo thiante ho chuan an khawnvar chu hriak rimtui an theh reng bawk a, inchhungah chuan tel rimtui rim a nam khat chum chum mai a ni. Titania dil ang chuan a nupui hmel hmuh chu an rem ti ta a. Titania chuan Gerili hmai khuhna puan chu dim tein an keu hawng a, chutah tih tur reng vang a ti nge, lawm lawm tak tak vang a ti. Titania chu lawmin a au chhuak a, a thiante, Amolia hote pawh chuan lawma au hlain an lo chhawn ve bawk a. Nia, Gerili chu nula hmeltha a ni a, a neitu tan chuan lawm loh rual a ni lo. Amolia chuan inneihna hlimawm tak, ruai theh mup mup, hlim taka lam, rimawi tum ngaihthlak, hlimna ni a hman te chu ropui a ti ngei mai. Monu leh Mopa inkai chhuak, kawtthlera hlima au, an lam lai te kha Mitthla in a hmu reng a ni. Titania te chhungkua chu an nei nung bawk a, buh sanghar hmun an nei tha nen, mi nei nung te tih angin chawlhkar khat lai mo lawmin ruai an ṭheh a ni. Titania chuan a ṭhiante chu a zui ve ta rih lo va, Amolia te chuan an ṭhianpa chu an kalsan a hun leh tak avangin an kalsan ta a. A nupui nei avanga Titania a chan ta chu Amolia chuan pawi a ti hle a, Nupui tha leh a duh taka hmuh avang erawh chuan a lawmpui hle a ni. Bung 32na Bethlehem khua chu a hma ni thum vel kal ta nena khaikhin chuan danglam tak a ni tawh. Chhiarpuia mi lo kal khawm hmun hrang hranga chengte chu chhiarpui neih zawhah chuan an khaw lam panin an liam fel tawh a. Thenkhat la chambang falte erawh chu sawi tham an ni meuh lo. A hma a kawtthler leh tual zawl mipui zik mur mur na te kha a lo reh ruai tawh a, khualbuk pawh a hma a an in ek beng hung na hmun te kha a ruak hiai huai tawh a, mi zi nuai nuai leh bengchheng thawm te chu a reh duk tawh a ni. Tetania chu a khawhar hle a, mikhual ho reh tak duk avang chuan a khawhar nih pawhin a inhre chuang lo. A fapa kum thum mi tuala tla hrat hrat chu nau bawma nau then dar dar chungin a en a, A fapa te chuan a ti hlim hle thin. Mahse, a fate chuan a mittui an ko haw fo va, a nupui a hma kum lawk a boral ta kha a hriat chhuah tir lo thei lo a ni. An fa hmasa ber an neih ni a an hlim dun zia te, an fa a lo din thei a, chhuat laia a ding liai liai, tlu leh niaih thin te an han en a, kut benga an chei a, an hlim zia te kha a hre chhuak lo thei lo. Ni, an fa pahnihna a lo pian chuan a u zawk chu a kal tarh tarh thei tawh a. Nupa a zawnga nupa inkawm ngei, hlim leh inhmangaih an ni thin a. A nupui chuan a fa tia zawk chu thlariat chhung hnute tuia a chawm hnuin a boral san ta a ni. Tetania chuan a fate a enkawl chho va. A nupui thih hnu chuan an thenawm leh a chhungte chuan a fate chu chhawmdawlpui hle bawk mah se, amah ber Tetania chuan midang kut a dah mai a duh lo va. Duat takin a fate chu a awm thin a, chhuna a fate mut reh hlan chuan a hriat miah lovin a nupui nena An awm dun lai, hlim taka an fate an chhaih lai kha a mitthla ah a hmu thin. Ni a van lai zawl tawh a, a fapa upa zawk chu an thenawmte tual lamah a leng phei a, hmuh phak lovah mi inah a leng ni ngei tur a ni. Tetania chuan a fapa naupang zawk chu a then muhil a, a muhil hmel chu a zuk en a, a lo nui sak a. A hmuiin hnute a lo hne dek dek a, a mumangah a nu hnute a lo hne ni ngei tur a ni. Tetania chuan a fapa hmui chu a en reng a, a khawngaih em em a. A nu hmel a chhun em avang chuan a duh aia rei mah a fapa muhil hmel chu a en nghe nghe a ni. Pawnah a chhuak a, a fapa upa zawk lenna en zui tumin a kal dawn chiah a. Kawtthlerah chuan rawm sipai, thir lukhum leh phaw a inthuam, fei keng, Sakawr chung chuang an rawn lang ta phawk phawk a, a fapa upa zawk leng pawh hmanhmawh fe in thlabar tih hriat takin a rawn tlan haw hnak hnak a, a pa a hmuh chuan a tap chhuak hawk a. Tetania chuan a fapa thlabar chu a lo pawm nawlh a, a pa tang belin lungchhe takin a inhnit hlawp hlawp a. Veng lehlamah chuan naupang thlabar thawm ri a lo chhuak a, chu chu puitling mang ang au ri in a zui a, Tap ri a ri ta chuah chuah mai a, Rom sipai te chu sakawr atangin an chhuk a, in tin maiah an lut a, Tetania te inah pawh chuan an lut ve a. Tetania chuan a fapawm lai chu a nghat lawk a, enge an tih dawn tih hriat tumin a zui lut a. A fapa upa zawk chuan sipai ho thil tih tur chu a lo hre lawk tawh ni ngei tur a ni, tapin tualah a lo chang a. Sipai chuan naubawma nausen muhil chu an rawn khai chhuak nawlh mai a, nausen chu a tap tuar tuar bawk a. Tetania chuan a fa chungah chuan eng nge an tih phei zawng a hre lo. Mahse, chhan tumin a phe vat a, Rom sipai pakhat hian a lo chelh a, mahse, a tal ve thung a. An inchei hi a ni ta ber mai. Rin aiin a lo chak bawk avangin sipai dang pahnihin an pui a, tual charah an inbin khu ram ram mai a. Nakinah chuan a lu ah thi chhawngin an vua a, nikhaw hre lovin a let ta reng mai a. Chuvang chuan a fate an sawisak dan pawh a hre ta lo a ni. Tetania, engmah hre lova a leh hnu chuan sipai pakhat chuan a feiin nausen chu chhun a tum a. Nausen chu leiah an mut a, an tih tum chu hriain nausen chuan a nau, nausen u chuan a nau a hmangaih em em chu chhan a tum a. A pana sipaiin feia a nau a tin lai tak chuan a nau chu a va bawh a. Tichuan, fei pakhat chuan an unauin a thil tlang a, an thi dun ta a ni. Tualcharah chuan engmah hre lovin Tetania chu a let reng a, chutih lai chuan a fate pahnih thisen chu a luang ngiah ngiah a. Ni, a fate pahnih thisen inchawhpawlh luang chuan a lu an luan thleng hial a ni. A harh chhuah leh meuh chuan ni a tla dawn suar suar tawh a, a lu ah tuiin an lo dep ngat ngat a ni awm e. A lu chu na a ti hle a, a tirah chuan a awmdan chu mak a tiin a bang bo hle a, lawng chhungah tuipui a zin emaw a inti hman hial a, mahse tap thawm leh inhnit ri chuan a ti harh a, a tho thut a, a lu hai chu a tlu leh teuh kher mai. A fate pahnih chu puanin an lo tuam tlat a, an hmai dang bem chauh chu an ti lang a ni. A chhungten an lo kil laih a, a mittui a tla a, an lungchhiat zia chu an hmelah a lang chiang hle. An thenawm maiah pawh tap thawm a awm a, hla zawk deuhah pawh mang ang thawm ri a ri chuah a ri chhuak bawk a, in tin deuh tho maiah chuan lusun tap ri a ri chuah chuah a, tumahin tap tura mi rawih ang chi kha an ruai thei tawh lo. An hnam dan chuan mi an thih hian tap tura mi rawih chi bik an nei a ngai a, mahse he mi tum hi chuan chutianga inrawihna hman a ni lo. Nat lawk leh ih pawh awm miah lovin naupang rual Duhawm tak, pawi pawh la sawi tham lo. Nu leh pa tana enchim loh ho chu an that chiam mai a ni si a. Tetania chu chhuat laiah a ding ngawi reng a, a fate hmel chu an en thin a, a lungawi thei lo. A nupui a lo sun tawh a, tunah a fate a inhnemna ber, a nupui tana a tih theih ropui ber, a nupui hriat rengna tur awm chhun chu an thah sak ta si a, a kut a hum ruh ngawt ngawt ringawt mai a ni. A hnem thiam deuhin an hnem a, mahse, engmah a sawt lo va, a mittui pawh far khat mah a far tir hek lo. An chhungkaw thlan roah an zalh thlengin engmah a chhak chhuak lo va, a rilruah erawh chuan phuba lak a tum ngheh zia a sawi nawn sek thung a ni. Phuba, ni e, Phuba chiah damchhan a nei. A fate thattu hmel kha chu a hre khawp ang. An tualah khan mi pathum chiah an lo kal a, pahnih kha a bei a, a hneh lo va, pakhat khan naute kha a va la chhuak a ni. Thir lukhum an khum nain an hmel chu hre chiang theiin a inring a, chung mi pathum te A thah ve hma chuan a thi tur a ni lo va, a awm mai mai tur a ni hek lo. Chu mizan chuan a muhil miah lo va, a fate nena an mut hona zam pherah chuan a let a let a. Zan dangah chuan a fa u zawk chuan a rawn kuah a, hnung lam a lo chhawn chuan a ban tawi tein phak leh phak lovin a rawn kuah liam a rawn kuah liam a, a khabe hmul a rawn chul sak thin a. A fate zawk erawh chu a pawm bei chial thin. A kuah hliau hliau va, a zun ram thiar hun bi a hlah ngai lo. Mahse he mizan hi chuan kuahtu a nei tawh lo va, a fate zun ram thiara a thawh a ngai hek lo. Mahse a hah a dam lo va, a muhil thei hek lo. Inthen thianghlim hun chhung leh lusun hun bi chhung chu ning takin a nghak hram hram a, chutih chhung zawng chuan a tawng ngai meuh lo va, chaw pawh a ei ngai mang hek lo. A chhungte chuan biak pawh an be tha ngam meuh lo a ni. Mahse, anni chhungkua chauh an ni lo va, an thenawmte, an khaw pumpui leh a chhehvel khua te pawhin an tawrh ang chu an lo tuar ve bawk a. Nausen kum hnih chin hnuai lam chu Herodan thah vek tur tiin thu a lo pe a ni tih an hria a, a tirah chuan a chhan pawh an hre lo. Mahse, nakinah chuan an hre chhawm leh a. Heroda chuan amah aia lal tur, a lal lukhum chhuhsaktu tur Judate zingah lal a lo piang tih miin an hrilh a. Chu lal chu a puitlin hmaa thah a duh a, tu fa ber nge tih a hriat loh avangin a pianna hmun Bethlehem leh a vela nausen te chu a rawt tir chiam tih a hre ve ta a. Nausen te chu lal ni tura lo piang Chu mikhual fa a ni a, a tlan bo va, a him daih niin an sawi bawk a ni. A eng pawh chu ni sela, Heroda thil tih dan chu a nun rawn thlak hle in Tetania chuan a hria a, amah thlaktu tur lal lo piang chu ani chuan a ngaihsak ve lem lo va. Tin, Messiah ni tura mi thenkhatin an sawi, khualbuk pawn ran ina nau piang sen, nau piang, nau sen chungchang mi sawi te pawh kha a hre ve reng a, mahse a uk sang loh, a uk sak loh zawng tak a ni. Messiah lo pian hun chuan hai rual a ni lovang a, Juda hnam zawng zawng chuan an hre dawnin a ring tlat a, Tin, Rom sorkar laka chhan chhuaktu tur a lo pian meuh chuan a pian avangin a chipui nausen te rawt an nih a ring lo va, rawt a hnekin a pian atangin Rom sorkar chu a zuai tanin a ring tlat a ni. Bung 33 na Rawl rala chetna chuan kum sawm hmel a hmu tawh a, chuti chung chuan a duh angin a la khawsa thei lo fo a ni. Tunah tak hi chuan a hmelma pa chu nang ching fuh dawnin a inhria a, a lawm hle a. Chu phuba lakna hun tha chu pelh tawh loh hram a tum a ni. A mitthlain a thian hlui te a hmu zut zut a, a thian pakhat Amolia pawh khan chhungkua a lo din tawh a, ani chu Galilee lamah a lo awm reng tawh a. An inhmuh pawhin Amolia chuan nun dan pangaia nung leh turin a thlem chiam a, mahse a duh lo a nih kha. A nupui a chan tawh a, a fate rawng taka thattu rawm sipaite chu a hua a. A chet duh dan a rum bik em avangin rawl ral a che sipai ruk pawlah pawh a khawsa ve thei lo va. Ani chuan tharum hmanga Messia hova rawm lal ram chhut chhiat chu tih chi a ngai ve lo va, a tum lo bawk. A tum chu phuba lak chiah a ni. Tetania chuan a fate thattu chanchin chu a ngaihven zui zel a, hmun hran hranah thawn darin an awm a, an zinga pakhat chu ral beihnaah a thi a, pakhat chu a awmna chin a hre lo va, a fa va pawm chhuaktu berah erawh kha chu sipaiah a la tang a, a zin vei vak pawlah a awm tih a hria a, a chhui a, tunah hian a chhui fuh ta a ni. Beihna hun remchang dapin rei tak a zui tawh a, tunah Jerusalem lam pana an kal hi remchang zawngin a zui leh a zui leh mek a ni a, remchang pawh hmu ngei dawnin a inhria a ni. Khaw pakhatah sipaite chu an lut a, an inthlah dah hle mai a, chu khuaah chuan Tetania pawh chu a lut ve nghal a, Engtin emaw thlem fal dan awmin a ring a, khawchhung nepnawi zawrhna leh tlereuh zawrhna chhe te awmah chuan sipaite chu an kal vel a ni tih a hmu a, amah chu kut dawh anga awmin a lut ve ta a ni. A duh tak sipai chu vanneih thlak takin a kawm fal thei hlauh mai. Chu kut dawh lema awm chuan sipai chu a han hnaih hriau hriau va, a beng verh zawng tak mai thu a hrilh ta a ni. Ka pu, sal ka ni a, ka tlan chhuak a, min hum theih dawn phawt chuan ka tlan chhuah chhan sum tam tak, rangka chak tangka leh lunghlu te chu a zat ve in ka sem ve ang che. Min pui thei tur dapin ti hian kut dawh lemah ka insiam a, nang hian min puih theih ngei ringin ka bia che a ni, a han ti a. Rom sipai beng verh zawng tak mai a lo ni a, thuruk sawi turin kulh pawnah an inzui a, Rom sipai duham mitmeng chuan rinhlelhna a nei phal lo va, ramhnuai fianrial an thlen chuan Tetania chuan a bawh tlu a, Chu mi rual rual chuan a chemte pai ruk chuan a hrawkah a chuk tuah nghal a, Ka fapa vit hlumtu kha i ni a, hei kum sawm zet chu ka zawng tawh che asin, a ti ta mai a. Rom sipai thlabar leh hlau hlawp hmel chu na mai lo tak a ni. Ngaihdam a dil a, intlan chhuah a dil bawk a, A ri chung mai a, chuti taka a thlabar hmel chu Titania chuan hmuhnawm a tiin hlawk a intih phah zawk si a. Ka fate i vih hlum dawn khan khawngaihna i lan tir em? Nausen pawisui tham lo chunga huaisen chauh maw i huaisen chauh maw i lo nih le? A ti sak sak mai a. Rom sipai chuan thupek a ni a, kan zawm mai a ni, i fate lo pawh tam tak an ti boral tho asin, a ti a. Mahse a insawi thiamna chu Tetania chuan a ngaithla tha duh reng reng lo. A nupui leh fate chuan lo thlir rengin a hria a, phuba la turin an tur sek sek ni tein a hria a. Chu Rom sipai a thah tak ruang chu a thuk ru sawk sawk a, a kalsawn ta a. A ruka bik bo leh mai awm tak hi a ni nain a lawm lutuk chu a lo hamhaih ve ni ngei tur a ni. Khaw chhungah a han lut leh a, a kawr awma thisen thar lam tak kai chu amah ni lovin Rom sipai dangte leh mipuiin an lo hmu hmasa zawk a. Mahse, engmah chanchin zawttu a nei lova, miin naupang pakhat, Messia ni tura an rin a bo tak daih thu an lo sawi zawk a. A nu leh pa in Jerusalem-ah kal hlen kut an hmanpui a, an rualin a kal ve emaw an tih laiin an zingah a lo awm si lo. Zawng turin Jerusalem-ah an let leh tih thu te an lo sawi a, chu naupang ngei chu Tetania chuan a fate thih chhan a lo pian avanga a fate thih chhan ngei kha a ni tih a hria a, a haw thar thut a, Thah ve hial tur niin a hria a ni. A chanchin an sawi chu a ngaithla reng a, chanchin mak tak tak a lo ngah a, sava lem a siam te pawh a thlawh tir thei tih te an sawi a ni. Chu naupang chu Messia ni tura Pathian tirh, mifingte leh berampu te pawhin chibai an buk a chu a ni tih an sawi zel a, a hming Isua chu a pian hma a phuah sa a ni tiin an sawi bawk. Tetania chuan a lo ngaithla kar a, an thusawi danah chuan puithuna at thlak tak telin a hria a, Messia meuh a lo kal chuan tuman an hai a ring lo a ni awm e tih mai mai chi niin a ring ve lo a ni. Chutia mipui bula a awm chhung chu a rei tawk a ni ngei ang. Rom sipaite chuan an thianpa ruang an lo hmu hman a, An inzui liam lai hmutu khan zawn dan tur a lo hre hlo a ni. Tichuan, Tetania chu an rek chhuak ta nalh mai a, phat nei thei hek lo, an man chu a ni ta reng mai. Jerusalem-ah an hruai dawn a ni. Chutah chuan misual tawp khawk an hremna hmunah zahthlak leh mualpho thlak takin an hrem ang. Chu chu Tetania chuan a hre reng a, a pawisa lo. A phuba lak chuan a ti lawm em em a, an sawisakna te pawh chu na a ti phal tawh hek lo. An sawisak nasat deuh avangin ke a han kal chi a ni lo va, a mithah pa sakawrah an phuar bet a, Jerusalem an pawnpui ta a ni. Rom sorkar chuan sorkar laka hel te chu a dim lo tih chu tlang hriat a ni a, chutiang mi a man te chu zahthlak leh mualpho thei ang berin a siam a, Thing lerah thing kawkalah an thih hma loh a khai kang ziah thin. Hetianga mi an khen beh chin te hi chu misual chung chuang Hetianga mi an khen beh chin te hi chu misual chung chuang sorkar laka hel te, sal kawh mawh bik te, tual that emaw thil sual lian bik titu te an ni zel thin. Hetianga mualpho leh zahthlak taka an tih chhan pawh hi mi in chutianga thi te chu an hmu si ta, chutiang anga awm ve an hlau va, an nun fimkhur nana an tih ni berin a lang. Hetiang hi intihhlumna zahthlak, thihna muang leh nat tak a ni. Tetania chuan chutianga thi te tawrh ang chu a pumpelh bik reng reng lo. Khenbehna tur hmuna an hruai hmain banah an phuar bet a, Rom sipai tawrawt, pawisak nei lo pui pui te chuan nuihza siam siam chungin diriam zetin an kil a, hrui hrualin vawi 30 pakua lai an vua a ni. A vawi zat hi vawi 40 chuang thleng pawh a ni thei bawk. An vuakna hrui hrual flegam an tih mai chu hrui hrual naran a ni lo va, Savun ngat a ni a, an vuak a ti taksa va chhun ngei tur chuan beram ruh nawi zum leh hriam tak tak te an phiar tel a, hrui hmawr a thir mam khin nelh nawlh an phul tel te chuan vuak te chuan vuak a ti fiak na thak thak bawk a ni. Hetianga an vuak lai hian Tetania chu vawi te khat mah a rum lo va, rum a hnekin a vawtute chu chil a lo chhak thawt thawt zawk a ni. An vuak apiang chuan a thip zawk zawk zel a, a thisen a luang zaih zaih bawk a. Hetianga invuak a, thisen chhuah tir vak a, insawi sak chauh vak hi thing lera an khaikan hmun a rei lutuk a, rei lutuk an dam loh nan an ti niin an sawi. Thenkhat chuan thinga inkhenbeh hmain an nunna an chan hman bawk a ni awm e. Mahse, mi diriam a Kawnga kal ten an hmuh theih turin an ruang chu an kheng bet tho tho thin. A chang chuan hetianga mi an khen beh hi a thi har te chu tui halin an au vak vak a, a rap awm hle thin a ni. Tetania chuan an vuak apiang chuan a mitthlain a nupui leh a fate tana tuarah a inngai a, na pawh a ti phal lo va, Rom sipai a thah tak hmel kha a mitthlaah a rawn lang zawk zawk bawk a, a nuih lam lam a za a ni. Mahse, a rei tak deuh chinah chuan a khawhmuh a fiah lovin a chau ta hle a, a meng phi hle tawh a ni. Tetania chu a rilru a harh kar tho va, mahse a taksa a chau hle thung a, sipai hovin hmusit leh diriam taka an uain inbang nawia an theh thin te chuan a taksa pem a luh a, a thip zawr zawr a, mahse a inpet ruh fan fan a, a rum duh reng reng lo. A hmelah chuan huatna leh diriamna chauh a lang a ni. Sipai pakhatin bana an phuar bet chung chu hmusit setin a pan leh a, a chal samah a kuai vanva dak a, a hmusit zia entir nan a nuih kiah kiah mai a. Tetania chuan chu sipai zu rui chapo amah nuihtu hmaiah chuan a chil thi nena inpawlh chu a chhak thawt mai a. Chu veleh sipai chu a hnung tawlh dawr a, a hmai a hru fai pawk pawk a, Tetania nak nemah a chhir ta pawp pawp mai a. Tetania chu engmah hre lovin banah chuan a ding zui hnawp mai a. Mumang a lo nei a, a mumangah chuan a nupui Gerili nen, an fate pahnih nen an tualah nilum an lo ai ho va. A fapa upa zawk chuan a fiamthu thiam tawk thawhin an hmaah chuan a tihdan pangaiin a lam kual leh chei chei a. An nupain an nuih dun heuh heuh va, an fate zawk chu a nu mal chung atangin a tal thla a, A u che vel chu a nui a, bawk vakin a u chu a um a, a u in chhaih dan a thiam bawk a, an nui ri ar ar a. Chutia hlim taka an awm lai chuan an fate chu a kawkawlh zawngin leiah an lo tlu dun a, ban pharin Kraws a mi an khenbeh ang chiahin an lo indelh a, Rom sipai thinrim au ri thawt thawt hi an hre bawk a, a bula Rom sipai au chuan a ti harh ta a ni. Tichuan, Tetania chuan a hma bak a hlen dawn ta, khaidiatin an hling a, an chhawm ta a ni. Hmun pakhatah chuan mipui an lo inhawr khawm tuau tuau va, chung mite chu amah lo hmusit a, lo deuh sawhtu tur te an nih a ring mai a. Pawi tihna pawh a nei lo. Rom sorkar danah chuan thi tlak pawh a ni reng a, thil tisual, sipai thattu a ni miau alawm. Mipui awmna an va hnaih chuan mipui chu an darh huk a, amah ngaihsak awm pawhin an lang lo. Mipui dinkhawmna laiah chuan pa leh a nupui leh a fa an lo awm a, thingtlang mi an ni tih a hriat hle. Nu in a chelh lai mipa naupang kum sawm mi bawr vel chuan Tetania mit a la ta tlat mai a, engmah sawi lovin an in en a, an in pan ta chat mai a. Rom sipai te pawhin Tetania thil tum chu enge tih hriat tumin an kaihna hrui chu an thlah dul ve mai a. Engvanga chu mipa naupang chu pan kher nge a nih Tetania chuan a inhre lo. Sipai ho sawisakna pem leh hliam rap thlak tak te chu naupang tan hmuh rap awm tak a ni ang tih pawh a ngaihtuah hman lo. Misual, mualpho taka thi tur a nih pawh a intheihnghilh a ni. Naupang nen chuan inhmachhawnin an ding dun a, mipui leh sipaite chuan mak ti takin an thlir thup ringawt mai a ni. Naupang leh Tetania chuan enge an sawi dun tih tuman an hre lo va, an tawng zawi dun si a, tin an ding fal bawk si a ni. Eng emaw chen chu thukhawchang an sawi a ni tih zawng a hriat. Mipui leh Rom sipai ten an hriat theih chu hei hi a ni. Naupang leh Tetania inbiak hnu chuan Tetania hmela thinrimna, phuba lak duhna leh diriamna te, na tuar hmel te, hlauhna te kha a bo vek a. A hmelah chuan lawmna leh thlamuanna, lungawina a lo lang ta. A hma a awm chu phur tak A hma a awm chu phur takin a pan niin a lang. Chu chu mipui leh Rom sipaite hriat theih chin chu a ni ta. Naupang chuan Tetania leh Rom sipaite kulh kawngka lam pana kal liam chu a thlir zui vawng vawng a. Kawngkawia an liam hnu chuan a nu leh pa leh mipuiin a hma ang bawk khan an rawn bawr leh ta a.